yin zia le siau tui te po chu an in gom tam sot viau mai nikhat chu siau tu in yin zia chu taekwondo match a chau tatlat maya be sei lo takin yin zia chuan a thiam lo thu siau tu wi chu ashil asoi ang che in siau tu laka chuan atlom chiang hle chumi nu chuan yin zi an siau tu wi chu a thla ho a hlo na ti re turin mi har wang le thoveng tak siau tu wi chu a han zai le vel thina chu ta yen zia chuan singer ni chu a dream ani thin thu soin anu le pa te be sen anga an chung ko sum don na zum atum tak thu siau tu wi ne na chuan soyani lelama lingbo chu afapa in lapom theilo ma se an ina akal fo china ma se linga chu omnom lova siam adu lova wangin skula changa arun let ma in chu a chua san le mai chinani chu linga po in alo she thiam apa amu lo nan ani po chu a hot lai lui ve deuh thin boka chumi zana yenzi an siau tui aron thla ho chu lingan alo mu siau tui chu film khur turin a cha non lia nima sela siau tui chuan a thu soi ngai thak chu soilo linga chu amimal nuna lo in ro lo turin a shil le ta zek mai ani nikhat chu siau tuin an ina party alo huai hota a thian nu mai ba ka yenzia po asom tel ve nge be sei lo takin linga po aron lang hlol mai in chunga alu rwal chuan engwanga som ve lo nge ani azon ngal thuaya chu vele siau tu wi chuan lam lo siam ngal zungin linga chu alom lut ve ta ngal an chen ho chuan in ti hlimnan truth or dare game an khela chuta chuan yenzi an zo na changin karni chung chu siau tui azu ruk to thu apom ta a chian an ni ta chu alom hle thua soitel bok chu vele lingan apa ina zu ruwe mo atia wanga a ho shep lai kha ngai to chuak zoka apa ni lovin yin zia zo ka ni ti a she chuak ta ni chumit lai chuan an ina apa aron kal le a ati dan chin ang bokin linga chu aruma alud le ngal anu wen huye chu adam lova a en kol turin lingbo chu arun kalani lelama siau tu winu chuan afanu chu zirtir na alo pe a adu thu samle ani tum thleng thei tur chuan taimataka zira abe ve chang a ngai thu alo shil mol maya relo te nuwa apa po aron ludve apa chu siau tu lama jok changin be ngik po a that chon lo thu shilin anun chu chen ve deuri turin alo fui thunga chu chuan an nu pa in kara in hnial na achok chuak zui siau tui pa thin rim box si chu pona achuak ta daya lung oi lo zeta phun nul pa in parka thutlenga chuan a thu deuh nok mai abul loka chuan linga po alo verenga siau tui pa ama chawa oma mu chuan ani po chu in chung boy na tlan chat san ani len ni lo te chu alo zot siau tui pa po chuan o ti in alo changa an pani chuan an din muna in an ema wangin an in mil chho ang reng viau mai atu ka chuan siau tu in skola camera akenga a classmate ne na chuan an dream te chu zot kwalin an zirtir tu pa ngei po chu kom na ani zana chuan lingan siau tu te in a chang chuan apa chwa hun ngakin an in lam chu a thlir deu renga chuta siau tu in linga chu apa ngai dama pom to mai turin a shila linga ero angoi reng anu dewa chuan apa karne na a in khal chuak chu mu in an in lama a phei veta a nima sela be selo takin lingbo chu aron let le ngal apa chu anu dam doi tur lein a chuak lok hi alo nia chuta cha chuan linga po chu in ngai to chuakin khati hun chung zong khan anu in ama chawin alo en kol selian to a tuna chuan anu ngei po chuan apa en kol na amamo veta ani ti she chuakin ama zokin apa in thlung tak mai chu an ina let le to turin a somta a ti chuan lingbo chu an ina lom takin a let vele ta ani atu ka chuan zirtir tu pa zuwi an parents teacher meet an nei tur thu class at chuan alo soi siau tu inu le pa te an zin ve awangin an ai o turin linganu wen hui chu kala tumani a in siam mol pa chuan an fapa ai o akal turin lingbo chu a shil ve bok
meeting na chuan Yinzi anu po akal ve a nima sela classroom diklo zoka alo valut siau tu inu angakal wen hui chu ama nen chuan an inte khin kwalvel boka chuti lai takin school tual lama thung chuan zirlai ten parents teacher meeting chu akal tuanga ngem ti buain an lo buaya siau tu in linganu tong dan tur le a chet vel dan tur te chu a han zir kwal vela le lama linga po in apa tong dan tur vel te chu alo zir ve boka chutia in ngei taka an nui dun vela mu chuan Yinzia chuan a thik ru deuh tlat mai relotea parents teacher meeting an nei na when hui tong dan tur vel siau tuin a zir dan chu school puma alo dar thuaya zirlai dang te chuan lo zir chongin linganu when hui chu siau tuin nu shon an ni te an ringlomani siau tui chu lingan nena an in pon na le ama a Yinzia nena an in kar thu thang vel nen chuan zirlai te ti le an in shil ruk ser na beralo ni ta a atira chuan enga ma ngai lova midang te hlata mai chu thaberi na sia nima sela thu thang velina ati boy phak velo lingan siau tui chu awapana nget le chel taka turina cha chumit lai chuan siau tui te ina awakala siau tui le Yinzia te chu phone mangin an lo in be mek ti awamu lingan siau tui chu mi be mai manan ni lo thu shilin azirlaya aril ru pe turina cha a subject ne lo deu azir pui tur thu shilin siau tu in a bek a hai kwa lai chuan lingan le khabu pakhat Yinzi an siau tui a pek chu a mufua linga chuan a hriat ho lo lain siau tui le Yinzia te chu an in hnai sot le ti a hrethiam ta ni atuka chuan lingan siau tui le Yinzia te in zui lai a hmule a thik deuh ti chulang reng ma se ala in hrethiam lo tin Yinzia chuan tum nei ru ranin siau tui chu man tangkai atum mai ni in angai katani nakin dewa chuan class a lingan lekha azirlain ama du deuh tu jongminin aron pan thilpek pek atuma nima sela linga chuan polai taksi hian ama mo lo thu soin alo nar achwa san zui tamaya chu a classmate pakhat wen nuian alo mu chuan linga chu engwanga jongmini thilpek khalo nar nge ani azot wen huya chuan jongmini chu adu awangin ati lom nan thilpek apea mase jongmini ero in chu thilpek vek chu linga pek atum vele thungani lingan wenuya chu achang leta athil ti chu soiselin azirlaya aril rupe jok turle ama chu in ngai hlu turina cha zuya athu sei chuan wenuya chu ati thin rim hle linga maya tak chuan na takin a hnek pop maya nima sela linga ero in engtin ma atilet velo chuti lain siau tui chu Yinzia nen movie en turan ni angin alo in siam meka achuak tu le lingaron ho chuan in tok chia a mai duka murwal chuan siau tui thil tum chu choble chilin a in thak ngala Yinzia nena movie date an nei tur po chu hre chang to lovin linga maya chuan damdoi noi sakin a buai ta dai mai Yinzia la chuan a kol tang thei der mai silova theater pona chuan khovot noya alo ngak ngar maya a hritlan pha nge atuka chuan skula thilan eilain wenuyan linga chu amel le zeu thina anek na awang khan thil eile in a harsat phati a mu chuan a inthiam lo hle ngai dam dil zungin theitui dangte chu stronen ngat alak sak boka lelama siau tu in Yinzia mu mai lo awang chuan midang te nena chang adam lo thu alo shezuya chuta le Yinzia nena movie date an nei tur kha hre chuak ta zok mai a inthiam lo tak zeta ina thlen vela Yinzia chu kol ngalin ngai damadil ngal zung maya linga hliama en kolawanga alo the ngil tak dai thu soin khovo tak noya alo in nga ti renga wang chuan poyati tak zet thu ashil Yinzia po chu anui ringota linga nena an inkar chu engchiang nge ani azot le siau tu chuan a best friend ani thu in a chang maya Yinzia chu hria thiam mel takin langma se achungril taka ero alung cheru deu ti chu alang reng
thlasik chol an nei lain assignment ti turin jiangin siau tui avatlua an zo nuwa a thian nu a thana lama siau tu I chuan ano pan lai crush ye juna a mulol mai kong sira violin alo tuma chu hmuna chuan a unau nu shuling inen sumdo na boy pui turin an ron kalani siau tu chu a hlim le maya ye juna ne na in mu dan turingot adap ngal sulingi achang malachanin thasik chol chungin lekha zerdun puya asoma a unau pa ye juna ron raitel ve turin a shil zeubok lelama sulingi po chuan linga chu alo du ro ve de oni turani siau tu in na chuan linga tel ve don ani chavin ye juna a shwai tur thua shila siau tu po chuan thilrem chang jok ni a sha in sulingi rot na chu alo poma linga ne na kal ngalin assignment ti pui turin avasoma atira linga chuan alo hnial deuh phota mase siau tuin angen na sat ema wangin arem ti vele tani chutia an palia lekha an zir holai chuan mechia te chuan lekha lam reng an ngai sak theilo sulingin linga chu a ende urenga siau tui po in ye ju na ma chon zonga a thuringot po chu a hlim tok em mayani relo te nuwa ye ju nan chicken restaurant na ashwai loma alcohol tel lo in tur ale sak vek bok nima sela siau tui chuan a shitlang damdoi e na tho chu an biar in na thowa angai deu tlat maya wang thuang deu tak hian ye ju na adu thin zia te chu a soi chuak ta phong maya linga chuan a thi gru ve deu lingbo a chuan a fapa linga ron masalovin vila thar leya chu muna insun chu alo tumru dewa linga chuan chu ngai dan chu adu lo hulhwal maya thinrim takin aruma alu sanzui thil omzia siau tu in alo sha chuan linga chu bia ka du'a mase in ngai tu ana hun pek chu tha in a shale ta zoka linga lulul zia a she chiang le bok lingbo an ne na kalin aril ru thak te ra tum zeta nima sela lingbo a chuan a fapatan chen na tha jok le nuam jok ani a be se wang chawa leitum ani thu a she chwaka linga chu mun shandaya a in sonang ti chu lau hle ma se a paril ru tur po chu a sha thiam saka chuti chung chuan linga tana chu in hlut zia te chu lingbo ne na chuan a soi sham lingbo po chuan siau tu we thuron angin chu an in lian vak lova an hun lo man ho to te chu angai tu aleta chu ina omtlang chu thazo ka shele in a chung kwa te ne na hun an man ho to na in ngeya lim taka om chu atum le ta zo gani semester thara in chan le to a siau tu po chuan across yi juna lotlin na ngai tu a in fui phur chungin nasale azwal zo ka le khazir chu atum ve nge mase lekha athiam theilo lutuka wang chuan ma ero ason mo hle a beidong le der mayani chuti lain jiangin apa phone call ron lut chu alo chang aron call tu chu mechia lo ni in restaurant na anga mek thu wasoya chiangi chu a chong tak zet skula chuan zirtir tu zuwian linga a omlo ti a mu chuan siau tu wi chu office a kovin linga omna a shat le shat lo azota nima sela siau tu wi po in alo she big lo chuti lai takin siau tu wi classmate tho jesi a chu office a aron luta chiangi po a omlo thu aron soi tamai relo te ya siau tu wi jesi a le injia te chu jiangi jong turin an chuak chuta restaurant lampana akalan mu chuan siau tu wi chuan a zui ngala man mo lutuka kongpuya atlan lai thak chuan lingaron lang thutin siau tu wi chu film khor turin a shil jiangi ho chuan restaurant chuan vathengta a ral khata tang chuan apa le meche pakhat lano pan mel deu tak in belai chu an thli reng jiangi thin rim lutuk chuan ngai dan siam ngalin apa chuan anuwarin omlo san ni in angai mi amaya a thian ten danan tumpo in omzia omlo apa chu a an khum ngal zek maya nima sela chu nula chu ama zirtir tu tura apa in roya tum malonia jiangi zaklu tuk chuan soitur po a sheto lo chuti lain yen zia chu mi papakhat hian azui zel
Inzian engwanga zuizel nge ani azo chuan chupa chuan a business card a peringota akalsan le ngal dai mai a thian te chu a cardon entirin rin tlak an ni le ni lo endik sak turin angena lingan a hanchek chuan entertainment company rin tlak takani ti an rechiang ta ni siau tu wi chu alo phurna samai yinzia ne na chuan chu company chu va bevat tura cha in adu thu sam singar ni tura malampan ve to turin alo fui phura nima sela yinzia chuan anule paten anrem ti lo zia asha ta wangin ashe viawa chuti chung chuan siau tu wi eroin ti chin shim turin ala ron fan mayani linga chu university entrance exam atan a inbuat sa ina sahle a siau tu wi chuan a thei ang tokin a thian pa chu alo support ve thin a thorim na awangin Yunha University a chuan admission a muta a major atan computer science a thangbok jiangi po journalist ni tum ani angin a bengor ve hle mai chuti lain siau tu wi eroin enge ni adu ti po chu ala sha chiang thei me lo thunga ngun taka a in ngai tu nuwa linga lu na university a lu ve tumin a in buat sai tan veta nima sela a har tilu tuk chu a nwal le roi thina a beidong man lek lek to vanei thak takin ye junan siau tu wi chu beidong lo tur le ti sham tura fuina thuaron thon thina chu chuan phurna le tha tho na apele mai thin ani na taka chuan chung message te chu lingan siau tu wi thon turin ye juna alo wangen hi ania zankha chu skola omlain lingan aron tlo thuta siau tu wi chu exam ama chon tura chuan chata ka chang tura du sakna hlanin university mun khata an lu dun thenge a be sei thuwa shila an pani chuan an lo ti fo chin angin university mun khata kala anjin kong zo dun le zel turin an intiam tani entrance exam ni chu aron thlengta lingan siau tu wi chu awathla chuta reporter ten lo interview thutin chu hmuna chuan a unaw nu thlaron kala ni le ni lawan lo zot chu zo na chulinga chuan aning thin le chumi trompo chuan siau tu in chuan unaw an ni lo thu chiang taka soin university mun khatakal duna chak thu te chu asoyani siau tu i po chuan thei top chu in exam chu a changta a zo nu chuan po na linga le a chung ten an lo ngak thap mai lingan ice cream alo ken saksa thlap bok ni engemozan nuwa result chu aron chuak veta siau tu chu exam alo nei to na zong a chuan amak mo that ber chu malania nima sela Yunha University alu thei tur chuan maklem te chawin atling talovani atira chuan anwalin abeidong man le a ma se ngun taka ngai to in lingan nen an inbia a Yunha University a tho chuan journalism department zoka lu atum le ta thawani lelama linga po chu a hle thei to lo siau tu in chuan university in anga lu chu adu tak zeta alo bera alo thei ta lo hlawani po in kokhata tal omdun thei sela adua chutianga ni hlau chuan ni tin an in mole thei don tin ani siau tu in nen an in biak zo vela a ho ngala siau tu wi chu a chua harpui atira kan mu ang than lingan siau tu wi chu a nai zela an pani chuan an thin a phuta dup mai siau tu wi lai le omdan tur shelo lutuk chuan linga chu an bul naya dila chuan annam lut ringota shroi chuak le talo chuan atlan san zui ta daya ama in register turin university a chuan akal ta dayani atuka siau tu wi chu university dom 404 a aluta chu doma chuan major changa zirlai te chu an in ompol noi mayani arin lo lutukin chiangi po alo vereng mai ani po chu Yunha University a journalism azir ve thawalo ni anmani ba ka chuan zirlai dang srulingi po chu do ma turati ania chuti lai takin an room a chuan zirlai dang classical dance major siamo ale senior sunchi boy te anron luta in mel sha tir na te an nei zo nu chuan shibo in an vain tlailama social event tura chuan som ngalani
Relo ten nuwa siaw tuwi chu lingan aron kola in mu puya asom. An in mu rual chuan lingan siaw tuwi chu engwanga dila khan namlu ringot nge ani azota. Chuta siaw tuwi chuan vin deuh mai hian nailutuk to lo turin linga chu ashila a hauzek mai. Chuti lai takin an pahnia alam chu aron ri. An chian thar tenena in mu khom hun alawni to a. An in mu khom na a chuan siaw tu in chun chi bo I chu linga chian ani ti asha chuak ta. Linga le mei chidang lim dewa an nui dun vela mu chuan at hin rim deuh tlata. Chu wangin thil an ei khom lai te chuan linga chu shengai lo om takin a velani. Truth or Dare game book chu an khel le a. Chuta chuan siaw tu wi chu a chak lova barat langwal mel tha deuh lo thu chu ko muin a phone number an dil tir. Siaw tu po chuan zam deuh chungin avadil ve top maya. Mase chut langwal chuan polai dewa a number pek alo rem ti ve maya wang chuan siaw tu ngei po chuan makati le a. Nima sela a phone a number chut lu atum lai takin a phone chu anung thei tatlat lo. Chuta chut langwal mel tha zet mai chuan siaw tu kota chuan a number chu aziak ta thova. Midang ho chuan an lo chai zui dar dara linga eroin a thiek tak zet ti alang reng. Siaw tu ngai sakna adon be sein zuwa in tangek maya. A be sei angein siaw tu in avapan ngalwat. A chian dang te puina in linga zurui chudom lama an shwai pheya. An chian te an ho nuwa lingan siaw tu kut chu anwai sakle china phone number in ziak chu nuai re atumani. Azurui boxi chuan siaw tu chu banga anam be thuta vanai tialin siaw tu zam lutuk chu asen le veka alung phu arang hle ti ashebok. Chumi nu chuan linga chu kalsanin doma alet le a. A chian ten cha bian lo ti bodaya wangin pona an lo ding reng. Cha bi zong tur chuan an chuak le ngala. Mase an mu mai theilawa wangin warden nena asper an dil taringot mayani. Lelama alinga chuan siaw tu nena an hun mandun thin te chu ngai to in an inkar chu angai to ane unewa. A roommate te po an mani boy nan lo boy vebok. Nikhatsu University Student Union ten journalism class atangin volunteer an zonga. Chuta bara a number siaw tuwi petu liang huwa chu volunteer zong tur chuan ron lut. Siaw tuwi chuan ngai sakvak lem lovin a ba na lo pharpala. Atum wang reng po ni lovin volunteer atan an thlang ta ni. Liang hu an siaw tuwi chu a number alato tho si a. Engwanga bechun zom talo nge ani azota. Chuta siaw tuwi po chuan tlang takin an game khela ti tura ti ani wang chowa a number la chu ani thuwa shil. Nakin dewa chuan tu emo in linga account hekin a ruala bial nu pahni a nei thuwa post chu siaw tu in a mua linga phone number a inzialan tel khera wang chuan a lau thong hle. Linga chu in mu puya somin a phone chu a en saka. Nima sila vane khak takin number shat lo ne na chang ko lemo text emo po adon lawa wang chuan atha amwang hwai mai. Chuta lingan siaw tu wi chu lungai lo turin a shila. Number shat lo zong chu a block vek thule post po chu enga wak angai lo thu a shilani.